US le Israel te chetna Irana an hruaitu an Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chu athi ti nem ngene US le Israel te hian Iran an beidana hian alulama trangin buli trante ang antia antifu khop mai Iran chuan an Supreme Leader Ayatollah Khamenei an cha niin US President Donald Trump chuan soya Iran media te chuan annem nget zui vele ta boka US President Donald Trump an inrinizinga anchetna khan Iran hruaitupa chena in hi anpuak theithil thak chuan afu chiang hlea Khamenei le Iran ram hruaitu te hian US intelligence tele anen thak na anvil ve na man ruate chu an pumpel theita lawani tina soya athi thu hi social media apos zui boka Iran's news agency first chuan athi thu hi voin lama anpuang ve boka inrinizing khan Khamenei hi ahna thona thi tinan tarlangane athi chan hi atira tarlang lem lo ma se annuwa amartar tia puananeya Islamic Republic hruaitu zinga martar masaberanita ome tun US le Israel te chetna nuna chanani ti chiang ta hlea arwal hian afa tele atu te zinga nuna chan anom thu an soitel bokane inrini zinga khan ilet le lokteang US le Israel te chuan Iran beiturin in puwa chana an kalpui trana US en thatu CIA te chuan Ayatollah Ali Khamenei awmna lai takmaya information an neya hemuna hian a om ti hi chiang takmain an soingam to CIA te hian thlatel te meu Khamenei awmna hi an lo zir chiangin an lo zui to thrina inrin nizing hian teran khopui lailia achena compound ta Iran official tenen meeting an nei don tian thretel boka he intelligence information poimo takmai hi imang tangkai te ang kan beidon ani rau chuan an hruaitu te thana tan imang te ang tin rem chang bo pel an tum lowa an chet na hruaya he compound be hi an hmang zui ta ne US le Israel te hian Iran kai noi intelligence a thodun na thatak mai an neya ni som pahni indawatang khan an thodun na hi athrazwalanga soyania ni som pahni indawa khan intelligence a Iran chuan Israel le US te chu ala khan lo hle tialang chiang hle bokane Khamenei chena an hriat chen nuwa hian CIA te chuan Israel nena an thu hriat tang hi an varila annin an lama tangin anem nge theidanang angin an lo nem nget ve boka chumi nuwa chuan sipai chet dan tur hi an duang ta Israel phei hi chuan intelligence thula khom mang hian thlatam tak chung Iran hruai tu lok ho ti hlum dan tura ruah mannan lo nei to Iran mi puinol puyain an hruai tu te hi an thrachiang jok mai theiane Irana wachet hi atira chuan zanlama nei an tuma amero chu inrinizing kara Khamenei le anram hruai tu lok tak tak te anom khom dona an president le National Security Council te ba ka ven himna lama an ho tu te IRGC le sipaya tranga intelligence lam thlengin antel don chu hun chu anep zo tangang lawa zingkara chet mai hi antum ta zoka Israel Prime Ministerin pon lama Israel ta na min nok sakle lau om then faina ati kha heti hi chuan afiata ome ti chuan zingda ruka Israelin do thlona te chu an thlok chuaka thlona tam tak anin zui lem lo ral thome ro chu akap dik theyang ber tur le akap hla theyang ber tur missile te an tho chua pui thunga darkar ni le minute nga hnu vel terana jinglam dar kwale minute somli vela thlona chuan compound chu missile ka phlachi mangin avakap ta building pakhata chuan Iran ram hruai tu lokte anoma building pakhat le a chuan Khamenei a oma an bitum ber Iran Supreme Leader chu thizinga hian atelta ne Iran chuan Khamenei abaka hian ansipai hruai tu pahni Rear Admiral Samkhani le Major General Pakpor atepo anthitel tianem ngetbok nikum jun kha khan US President Donald Trump chuan Iran Supreme Leader hi awmna lai chiang takan hriat thu alo soito ma se kan bitum lowang atini kha US hian Iran ho tu pa ber anrama anven him that ber hi awmna lai an rechiang em reng alo ni mele
US official te chuan Jun thla a awmna lai an hriat na hmang bok khan tuntruma hian a awmna lai hi diktakin an hrele thei nin an soya ni som pahni in dawa tang khan Supreme Leader le IRGC te in biak po na le an in biak po dan te chu US chuan a hrefai deuh veka Khamenei a phei hi chu a awmna lai an hriat reng ba ka a awm le na tura po ngai dan nei thiam tur khopin an hret chiang nin an soya ni Iran try to zinga hian nuna cha na nom nuala Amero chu US le Israel te hian an be se yang chuan an hup nem kher lo mai theie chuti rualin Irana thunei na aruak meka tuin nge thunei na chelleang ti chu ngai chan ber pakhatane tuna an ka hlum tak Khamenei hian kumsang khazakwa somriat pakwa khan thunei na cheltrana Islamic Revolution chokchuaka Anlal Sa Mohammed Reza Pahlaviya paithatu Ayatollah Ruhollah Khomeini athaka Khomeini kha parho rang na chi hani lain Khamenei ro hi chuan langsar lozokin na thoka Irana Islamic Republic kum hetile chen nakala norkhum na rang apal tlang thei chan hi ama awang nia soi thrina nia Iran Supreme Leader Patni zinga chuan rowarel reizok bokane Khamenei hian in real bolna hian ansipai Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC chu athunei na lungphuma manga IRGC hian anrama sipai le thilpoimo zongjong an ballistic missile atanga ansum donna tuial thei in biak pona bank le dang zongjong an thununa IRGC te amang thiam hi reitak rowarel thei chan le athil ti thei chan nia soyania in real ball na renga a ayo turada thiamin in thlan kai noi ngat phei chu athu hnuaya ada tlata paithak thei ani ngai lowa Irana chuan aniaya thunei tu chu pathian ba ka omlove anti hial thrina ne thunei na cheltira khan Iran hi anbuai ru hlea Islamic Republic du lo na lian tak maya omin ponlama antana nok kanom nual boka mipuin noran huai hot khuma kumsang khazakwa somko chowa anram in siam that lamril rupu anron chuakin an sarkar hi anron dodala kumsang ni pakwa president tatana Mahmoud Ahmadinejad an thlan tin trum khan Iran Supreme Leader thunei na chu chovin a omboka heng zongjong a hian IRGC te amang thiama tharum nen na takin an chethrina helna le norna me mi theilo an nei ngai lowa sumle payawanga kumsang ni le som pasari le sang ni som pako inkara nor huai hotna te po khan mi sang telin nunna anlo chan pha tone heba ka hian Israel ngai mo axis of resistance anti mai Khamenei kai roina nuaya hian dinania an chevela helle firfiak te chu athun zompuya chungzinga chuan kan soi pho tongin Gaza a Hamas te Lebanon a Hezbollah te Iraq le Syria a Helpol te Yemen a Houthi helte chu avul liana rampona abei du te chu Iran tak in rollem lovin heng ho kaltlang hian abei mai thrina tun thlenga boina re tak theilo chan kumsang ni le som ni pathum October thla a Hamas te chetna po khan Hamas te tha ti chak tu ber chu Iran Supreme Leader hi ani thawane tuna US le Israelina anbe chan bulpui ber nuclear chungchanga po Iranin nuclear boipui chan chu ama rot chua hi neya America hi arin thlot lo wangte Iraq nena anin dona ter rangin nuclear thuam hi aru ka chera du trana atira chuan ansa khorin na nena in mil lo tin apuang dum thrina chuti rolin uranium ti chakonga Iran chuan dikna chanvo kan nei atile loi boka arukin akai roina hnoya hian an cher tangat ngat maya a hlotin na mel po an mun nai ani mele US le Israel te chuan an ngai mo ta mayane tuin nge amun ruak luang ti chungchanga hian Ayatollah Ali Khamenei hian ama thlak tu tur hi arwat felto niin media trend khat chuan an tar langa nikum jun thla Israelin Iran beya nisom pahni chung in dona khan Khamenei hian anuna tan lawoma hnai hle ti ria abiruduk mayane kha hemi chung hian ama thlak theitu tur mi pathuma ruata
athak tu tur hi Shia cleric ani turania assembly expert te chuan mi pathum zinga pakhat hi anthlang chuak le dona IRGC ten hruaitu thar ni tura hian soyan nei arinom boka an hruaitu thar tur thlanna hi antran le ngal don nia soyane mi pathum te hi tu tengen ni ti officiala puan zar ni lo ma se Iran official tele an pui thiam te soi manga tangin an judicial lama an ho tu ber Golam Hossein te Khamenei chief of staff Ali Asgar tele Hassan Khomeini Khamenei tupa te nia tarlan ania chuba ka chuan Khamenei fapa Mojtaba chu mitam takin apa thak tu ta nan du ninan soitel bok hengba ka hian ramthroi tu turin mi palivel chu aruat lok sa to nia soya oma chungzinga chuan an president tatel mi alowa ama thak tu turle an ramthroi tu ni tura aruat lok te hi thillo mom tak ani kher lo mai theya US President Donald Trump chuan Khamenei thak tu tura hian ngai dan kan nei thiam to atrul chen kan chedon ati bau maya ama thak tu tur po hi an bitum zinga atel le ngal don niom takane Khamenei hi ni somli chung an sun dona IRGC chuan phuba an lak ngei tur thu te ahma thlir ti hlotlin an tum thu ten soi chuaka Iran chu angui ruai don emo anti lain kothlera an supreme leader thina wanga lomna lan tirte anom thunga athen chuan alom nan halpuaten halane US le Israel te chetna hian he thubuat saithleng hian mun somthum velan beito chungzinga chuan atamber chu Iran khothlang lam le alai liami an sipai mun ma te nia indo thlona te chu military intelligence te hruaina in an thok chuaka sipai in khwarna te an ballistic missile le an air defense system omna te an zung beya Iran sipai mun ma te chu beyan nizel don ninan tarlang heng an beite hi Tehran Guam Isfahan Shiraz Chawbahar Urmia le Kermanshah biala te nia civil mi za somthum pathum chuangin nunnan chan to mi za hnivelin hliaman tur niin Iranian rights group te chuan an tarlanga Iran sarkar lam chuan mi za hni chuangan thito ninan soive bokane heti lai hian Iran hian a chhevela US pai in khwarna hmun te chu engram nge ti po soilem lovina be bokane kha UAE mi pakhatin nunna chana kiwet thlona trum hun chu drone in ati chanuala Bahraina US Navy te longpo missile na deng fuwa Syria chuan mi palivelin nunan chan bokane Indoni ni na akal meka Iran hian athenom ramte vain khan missile mangin abeile natakin kan cheang ti chu kalpuyetum chhoutran nina lang boka US President chuan natak hian chesu se ani lo chuan an la machon ngai lo an tem don tina ni mai tin social media asoi ve mek boka boruak hian ziom lam alapan lo hle arem chantak le zanlama kan update le donia